Nicole chuanin thlaruk zet a hmuh tawh loh a bialpa chu nghakhlel tak hianin hmun pakhatah hian a lo nghak a. Chutih lai chuanin a bialpa pawh chu a rawn thleng ve chiah bawk. Driver chuan kawngkhar chu han hawn sakin Anthony chu motor kawngkharah chuan a rawn chhuak a, pangpar mawi tak hi a rawn keng chhuak bawk. Nicole pawh chuanin a lo nih sen sen a. Anthony chuanin Nicole, nangmah i ni tiraw? Hei pangpar ka rawn keng a nia, an ti a. Nicole pawh chuan, Aw, keimah Nicole i bial nu ngei kha ka ni e. Ka lo nghakhlel tawh lutuk che asin, an ti a. Anthony chuanin, Kei paw'n hmuh hlan che hi ka nghakhlel thin, i bula awm hlan ka nghakhlel lutuk alawm. Hei i tan liau liau tiin pangpar ka rawn keng asin, hei hi min laksak thei angem? tiin ama hma zawnah tak chuanin an lek phei a. A pangpar lek pheihna chu Nicole zawn a nih loh vang chuan Nicole chuanin a va ban tawk tawk a, pangpar chu han enin a va han mawi tak em, hetiang hi hma pawn min pe ngai lo reng reng a ni, a mawi ka ti hle mai tiin hlim hmel tak hianin pangpar chu an en a. Anthony chuanin, Duh tak, khang pangpar mawina te, tin tuna i mawina zawng zawng te kha hmuh leh theih ka van chak em, mahse tunah chuan ka khaw hmuh hi a thim vek tawh si a, tunah hianin i mawina zawng zawng pawh hi engmah ka hmu thei lo a ni, Hmuh leh che ka chak hle mai, an ti a. Nicole hmel chu a dang ta zar mai. Chutah rawn tawng chhuakin, Enga? I hmu thei lo maw? Enge awmzia? tiin a kut chu Anthony hmai zawnah chuanin an phar kual vel a. Anthony chuanin, Aw Nicole, tunah chuan engmah ka hmu thei hrih lo a ni. Ka van duai hle mai. Ka mitah hian enge mawni min rawn far pawh ka hre lo. Ka mit khing hnih hi tunah hianin a del tlat a. Doctor sawi dan chuan khua ka hmu tawh dawn lo tiin min hrilh a ni, an ti a. Nicole chuanin, A van mak ve, chung thu chu ngatinge a hma zawng pawh min hrilh lo. Phone hmangin kan inbe reng a, min hrilh ve mai awm alawm, an ti a. Anthony chuanin, Ni e tiraw Nicole, phone hmang chuanin ka hrilh ngam lo che a ni, hmaichhan ngeiah hrilh che ka duh a ni, an ti a. A tawng mawlh mawlh lai chuan Nicole chuanin pangpa chu a awmah chuan a rawn vum phei thlap a. Nang hianin min bum a ni, tihian ka la hmangaih theih che i ring a maw? Nang hi maw ka kalsan dawn che ni? Tikhianin rual ban lo mi ang lo bialpa ka duh deuh lo mai. Ka thiante pawn min nuihsat dawn lutuk. Ka lakah hian i inzep vel a maw? Tihianin hmaichhana min hrilh avang hianin ka duh phah che i ring a maw? A teuh lo mai, mang tha le, tiin a kal tau nghawng nghawng a. Anthony chuanin Nicole chu a au zui lawm lawm a. A bulah chuan driver chu rawn kalin, Ka pu, ani chu kan chelh dawn em? tiin Anthony chu an zawt a. Nicole kal ta pawh kha thinrim ngang a niang. A piah hmeichhe pakhat lo awm chu a nam tlu tep a, chu hmeichhia pawh chu a rin loh deuh thil a tawn avang chuan a phu chiang hle mai. Nicole chu han en zuiin, I van mawl ve! tiin an au zui a. Anthony chuanin driver hnenah chuan, En teh maw, engmah a ni kha chelh buai a ngai lo hrim hrim a ni. Tikhanin a mizia dik tak chu kan hre chiang ta. A ni kha nupui tlak a nih loh tawp kha, kei hi eng ang pawn awm ta ila min hmangaih tlat tu hi ka zawng a ni, an ti a. Driver pawh chuanin, Ka pu, i nupui zawn dan hi a tha ka ti phian mai. Ni e, kan dinhmun a chhiat lai pawha min hmangaih tlat tu, min enkawl duh tlat tu hi kan zawn chu ngai ngei a nih hi. Ka pu, nang chu i fing bik hle mai nupui zawn danah, an ti a. Anthony chuanin, Fing bik lo e, mahse tunah rih chuan maw ka rilru hi a na ve khawp mai. A hma zawngin hmangaih takin min be thin a, thlahlel takin min be thin a ni. Tunah ka mit a del tih a hria, tikhan min kalsan a nia. Kei pawh hian maw ka la hawisan ve dawn chiang alawm. Eng pawh chu ni se maw, motor ah hian min va hawsan phawt la, tichuan helai hmunah hian ka lo tei vel mai mai teh ang an ti a. Driver chuan han hnialin, mahse ani chuanin Min hnial suh, helai hian kan leng vel mai mai teh ang, min ngaihtuah reng reng suh, an ti a. Chutih lai chuan an piah awm hmeichhia pawh chuanin an titi chu a lo ngaithla ve reng a. Anthony chuanin, Min hnial suh ka tih chu aw, min ngaihtuah reng reng suh ang che. Helai vela han len khawthawn vel mai mai hi ka chak a ni, ka rilru te pawh a thaw veng deuh mahna, an ti a. Driver chuanin, I tih tlat chuan le ka pu, ni e ka ngaihtuah lo che alawm, nang chu puitling tak i ni a, kei aiin naupang mah la, i puitling daih zawk alawm, rawn lam hunah che chuan min rawn phone mai dawn ni aw, a ni leh ka kal a nia, an ti a. Anthony pawh chu lo bu nghat nghatin, Aw le, an ti a. Driver chu kal mai an tum a, mahse Anthony chuan, Lawk, Theihnghilh ka nei, ka wallet i ak tlatin ka hria, kha kha ka ah ve ngai, eng emaw pawh ka lei duh mai thei a, chuvang chuan min han pe teh tiin wallet chu an dil a. Driver pawh chuan a kawr ip te chu han zin wallet chu a rawn phawrh a, a pu Anthony chu an pe a. Anthony chuanin, Ka lawm e, kal tawh rawh le, han ti sapin driver pawh chuanin motor lam chu a pan ta a. Anthony chuanin a tarmit sir atang chuanin an piah hmeichhe pakhat awm chu a hmu reng a. A mizia chu hriat chian a chak hle mai. A hmel en chuanin mi rethei tak a ni tih chu a hre thei a, chuvang tak chuanin a mizia chu hriat chian a duh a ni. Driver pawh chu motor chhungah chuan lutin a tlan ta nghal a. Anthony chuanin ah tum ni awm tak hian a wallet chu a iptea chuan an thun thelh lui ngat a. Leiah chuanin a tla ta tawl mai. Chu chu a piah awm hmeichhe pakhat Carla chuanin a lo hmu ve reng a. A thil ei tuam tuam chu han paih pahin, Wow! Saw chu wallet a ni chiang lutuk, a thlau nih saw. A hmel en sawn-in a hausak hmel chiah. Pawisa chu tam ngawt ang. Laila tha ang, ani sawn a hre mi lo leh nghal. Mahse, han lak ser ringawt ila, ani chu mitdel a ang bawk sia awm dan chu ka rilru van ti buai tak an ti a. Chutih lai chuan a kalsawn hun chu changin a thlir reng a. Mahse, kalsawn mai theih tak lo avang chuanin, Kalsawn vat rawh, kalsawn vat rawh, kha kha ka chhar duh nia, ka en chhin chak a nia, an ti a. Anthony pawh chu a dinna ngai chuan la ding rengin a kawr ipte atang chuanin tiang chu an la chhuak a. Carla hmuh tur ngei chuanin tiang chu a hawl ta a, Carla awm lohna lamah chuanin muang chang chuan a kal ta a. Chu veleh chuan Carla chu rawn kal hnaiin wallet chu chhar tum chuan an ban de de a. Chhar ta mai lo chuan Anthony chu a va en leh a. Chutih lai chuan Anthony chuanin a kekawr hnung iptea a rawmawl ah chu an la chhuak a. A hmaia thlan luang te chu an hru hul a. Carla chuan wallet chu an chhar a kang a, wallet chu han enin a lawm hmel hle mai. Aw, ka va neihna ni chu a ni tak tak a nih hi, hei a chhah ropui si, a ni sawn a hre miah loh leh nghal tiin a nui var var a. Anthony awm lohna lamah chuan a tlan ta nghal a. Chu veleh chuan Anthony chuan, Ehe, khawnge ka wallet kha le? Nichenah khanin min pe ngei bawk si a, khawiah nge le? tiin a indap a. Carla pawh chuan chu thu chu lo hriain, Ehe, a hre chhuak a ni chiang lutuk, engtin nge ka tih ang aw? an ti a. Anthony lah chuanin Carla hriat tur ngei chuanin, Tawite bak a la kal lo hrim hrim, Sulaih khan ka thlau aniang tiin let leh chu an tum a. Carla pawh chu lo hawi let leh vatin wallet chu va dah an tum a. Anthony chuanin a awmna bul velah te chuanin a awm mahna tiin a ke te chuan an dap kual vel a, mahse wallet chu hmu mai lo. A hnuah chuan a kut chuan an dap a, chu veleh chuanin Carla chuanin a wallet chu a hma zawnah chuanin a va theh phei ta. Anthony chuan wallet chu han dap fuhin, Helai hi lo awm reng alawm mawle, mi tuman lo kal hman lo hlauh a, ka va han van nei tak. Misual chu lo kal hman sia chuan maw pawisa zawng zawng hi ka chan vek dawn sia tiin a ak tha mawlh mawlh a. A piah awm Carla chuanin ngawi rengin a tawng chu a lo ngaithla ve reng a. Chumi hnu chuan Anthony chuanin, Eng pawh ni se, khawi lamah nge ka kalna lam kha ka van hre tawh lo. Aw, helam hi ning ka hria tiin kawngpui lam chu an kawk va a, chumi lam pan chuanin a kal ta a. Chutia kal lai chuan motor chu kawngpuiah chuan a rawn tlan ve chiah bawk. Carla chuanin kawng a kan lai tak chu han hmuhin motor chuan a su dawn ni a hriat avang chuan hmanhmawh takin Anthony chu a va bawh thlu nghal rup a. Kawngpui sira motor dinna bulah chuan tlu dunin Carla chuanin, Ka puina em? Engei an? tiin Anthony chu an be nghal vat a. Anthony lah chuanin, Mitdel ka ni tih hre reng a, nang khan tikhan min rawn nam thlu maw? I kalna te chu nang chuan i hmu thei zawk daih alawm tiin Carla chu an hau a. Carla chuan hrilh hai hmel deuh hian Anthony chu a en reng. Anthony chu han tawng chhun zawmin, A tu nge maw i nih le? I rim chhe ropui si, ka thuamhnaw te hi min ti bal vek ang an ti a. Carla pawh chuanin a thuamhnaw te chu an hnim kual vel a, amah lah chu an la uak zui a. Chutih lai chuan Anthony chuanin, Ti hian kawng ka kal tha lai nangin min rawn su thlu a, i zak lo hle mai tiin a la ang tawn tawn a. Carla ngaihdan chu a ni ta bik lo, Ka pu ngawi rawh, khati khanin i nun ka chhan him a, i lawm viau ka ring zawk a, kawngpuiah nang i kal a, motor a rawn kal bawk si a, hmanhmawh deuhin a chhung che tih hlauhin ka rawn su thlu che a nih kha. I nun ka chhan him che a, nang lah chuan min la hau zui a nia, an ti a. Anthony chuanin, Ka awih lo lutuk, kawngpuiah ka kal lo hrim hrim, kei hian ka kiang hmang hian engkim ka kalna tur ka hmu thei vek, dawt sawi reng reng suh, a la ti ve zui. Carla chuanin, Hmm hmm, i hmu lo tawp a nih kha, kawngpuiah ngei alawm lei kal le, nang hian dawt sawiah te min la puh zui a nia, an ti a. Anthony chuanin, A ni tak tak maw? Kawng sirah char char ka kal niin ka inhria, footpath ah khan ka kal niin ka inhria, ka lo kal sual palh te pawh aniang. Mahse kal sual palh pawh ni ila, motor ri kha chu hrehawm ngei chu ka nia. Mahse ka beng te pawh hi tha lo tel deuh te pawh aniang e, min hrethiam teh khai tiin hriatthiam chu an dil a. Ka la pawh chuanin, Ni e, kawngpuiah ngei khan alawm i kal, a hma kha chuanin ka hmu ve reng che a, Footpath ah khan i kal a, mahse kawngpui ei kal tah kha ka rawn hmu a tikhanin ka rawn bawh vak che ni kha, an ti a. Anthony chuanin, A lawmawm hle mai ni e, i sawi ang chuan ka nun chu min chhanhim tak tak a nih chu. I chungah ka lawm hle mai. Ka hming chu Anthony ni e, i hming min hrilh ve thei ngem? tiin chibaitu chuan a kut an dawh phei a. Kala pawh chuanin han chibai pah chuanin, Keipawh ka hming chu Kala ni e, i hming chu mawi hle mai, an ti a. Anthony chuanin, I hming kha hming mawi tak a ni zawk a ni. Min tanpui ta sa sa a, a nih chuanin Sulaih sawn min kalpui lawk thei engem? an ti a. Kala chuanin, Eng maw? Kei hian ka kalpui ang che maw? Ka lenpui duh maw? Khawiah nge kan kal anga? tiin Anthony chu an zawt let vat a. Anthony chuanin, Han lehna vak tur pawh ka hre chuang lo, rilru tih thaw ven lawk ka duh a, thutna hmun remchangah thut ka duh ni mai. Ka rilru hi tawt mup mup a, hahchawlh zawk ka duh ni mai. Nang i lo awm hlauh a, ka lawm hle mai. Min hruai theih chuan ka lawm viau ang, tiin Carla chu an hrilh a. Carla chuanin, Kei a hruai tei duh chuan maw, ka hruai em em ang che. Engmah tih tur ka nei hleinem, keite chu hetiang lai vela vak vel mai mai hi lawm ka ni, a ti a. Anthony chuanin, A tihzia hle mai nang ka hmu hlauh che chu maw, i rilru that ang ang hianin i hmel pawh hi a that ka reng a ni, tiin Carla chu an hrilh a. Carla pawh chu a lo lawm hmel hle mai. Rawn tawng chhuakin, Ka hmel maw? A tha lo lutuk, hmu la chuan maw? Min hmu la chuan i phu zawk thei ang, an ti a. Anthony chuanin, Engpawh nise kan kal dawn em niang? an ti a. Carla pawh chuan, Aw le, i duhnaah chuan le, a lo ti ve bawk. Anthony chuanin, Min kaih loh te chuan, tiin a kut chu an dawh a. Carla pawh chuan lo kaiin an kal dun ta a. An kal pah chuan an titi nghal bawrh bawrh a, Carla pawh chu a tawng duh hle mai. A hnu fe ah chuan thutna rem deuh hi an hmu a, chutah chuanin an thu hahchawl ta a. Ice cream te chu ei dunin an hlim dun hle mai. Chutih lai chuan an bulah chuanin Nicole leh a bialpa Miel chu an rawn kal ve chiah a. Anthony-n hmuh chuanin, Eheu! Anthony, kha Mitdel chung pawh chuanin nang chuan bialnu thar i nei leh nghal der a ni maw? I van nei hle mai, i ti thei bik hle mai, an ti a. Anthony pawh chuanin ding chungin ka bialnu ni lo a lo ti ve bawk. Nicole chuanin, I maw Anthony? Tunah hian ka bulah hian ka bialpa thar Miel a awm a, ani hi tunah chuanin ka zui tawh dawn a ni. Nang kha chu maw ka then hmak che ka tih kha, Kha bak kha maw, kan inkarah thu engmah sawi tur a awm tawh lo a nia. Nang mitdel kha eng atan mah ka ti lo che a ni, an ti a. Anthony chuanin, A hma zawngin a nih leh min hmangaih thui sawi bawk si a, ka mitdel veleh hianin min kalsan a maw? Hetiang rilru hi i pu ang tih rin ngaihna reng reng ka hre lo a ni. I rilru a lo mak hle mai, an ti a. Chutih lai chuan Nicole pawh chu an meng kual ralh ralh a. Anthony chu tawng chhunzawm zelin, Ka ro sum, ka sum leh pai zawng zawng kha a nih chuan nang hian min pe let leh thei angem? Khang zawng zawng kha ka rawn thawn nasat zia che kha i hria em? Ti hian ka awm a, min la kalsan a nia, an ti a. Nicole chuanin, Aw, khangte chu kan inngaihzawng lai thil thleng a nia. Engah nge rul leh leh turin khatiang kha min pek? Ka dil che a, nang chuan phal takin min pe alawm. Tunah chuan maw, nang nen hian kan inthen tawh a, bialpa thar hei mi el a awm a, ani nen hian kan inzui tawh a, ani hi ka duh chuanin ka dil leh mai dawn alawm. Nang chu ka dil tawh miah lo ang che, an ti a. Chutih lai chuan Miel chuan a biangah te chuanin an fawp vel a. Nicole chu han tawng chhunzawmin, Nang hi zui zel ta che ila maw? Len i duh chang pawn hruai zel i ngai dawn a nia, khatiang ang bialpa ka nei duh deuh lo che, an tih khum a. Anthony chuanin, A tawk! Ngawi hmak rawh, nang hi ka beisei leh tawh ngai lo ang che. Nang ai chuan maw, ka bula awm Kala rilru that zia hi maw ka hre chiang zawk a ni, an ti a. Nicole chuanin, Engtin maw i tih a? Ka ti khan maw, ka chungchang sawi reng reng suang che. Nang pawh hi lak tlak lo tak i nih kha i hria em? Mahni bialnu te pawh engmah hrilhna chang hre lo, mitdel i nih kha, an ti a. An pahnih chuanin an nuih vak vak a. Anthony chuanin, Tikhan min nuih sawh reng reng suh, nang hi i la inchhir khawp ang. Mitdel tiin kei hi min nuih sawh vel a maw? an ti a. Nicole chuanin, Aw, i mit a del miau alawm, an ti a. Carla pawh chuanin, Khatin hmusit reng reng suh u, a lo ti ve bawk. Nicole chuan, Enge kan hmuhsit lo ang, mitdel a ni miau va, mitdel pa kha i ngaizawng a nia, nang lah kha i thuam hnawt tet hrep hrup a, tikhan inzui ula maw, in inhmeh tawk chauh a ni, kei chuanin hei Miel hi lawm takin ka pawm ta nge, an ti a, induh hmel deuh hian an la inkuah zui. Miel chuanin, Nicole duh tak, ani saw hmain i ngaizawng thin maw? A mitdel hnuah pawh hian a la beisei zel che a ni maw? tiin a nuihsawh ve hle mai. Anthony chu thinrim zeta rawn tawng chhuakin, Ngawi rawh, tunah hian beiseina a lakah khan engmah ka nei tawh lo a ni. Helai hmun atang hian min kal bosan mai teh u, ka thin in ti rem dawn a nia. Nge, khatia mi deuh sawh chak hrim hrim khan kei hi min rawn zawng leh reng lo ni zawk. Min deuh sawh chak a nih chuan in duh tawk han sawi teh u, an ti leh a. Kala chuanin, Duh tawk rawh tiin a lo khap ve bawk. Nicole pawh chuanin, E, kan deuh sawh chak vang che kan rawn zui loh hrim hrim che. Ani nen hian kan leng khawthawng vel mai mai nih hi. Nuam kan tawl dawn a nih chu. Nang Lenpuia chuan maw tunah chuanin a nuam tawh daih zawk. Nang chu ka sawi ang khanin kai ngai dawn a kha tiang i hawl bawk a. Ani hi chu maw kai ngai dawn lo hrim hrim. Enkawl che peih awm loh hle mai an tih khum a. Anthony chuanin, Engtin a, min enkawl dawn hleinem a lo ti ve bawk. Nicole chuan nui var var chung hian, Mel, ka rawh kalsan daih ang, a ti a. Chumi hnu chuan anni chu an kalsan ta a. Nicole te kal hnu chuanin an pahnih chuan thutthlengah chuan an han thu dun leh a. Carla chuanin Anthony chu a khawngaih hle mai. Anthony, tikhan i bialnuin a kalsan che a, reilo te chhungin bial padang a nei leh chu nia. A rawn tawng dan te kha kei chu ka ngei zawng tak a ni. Tawngkam thiam deuh ila chuan maw kei chuan ka hau hrep ang. Mahse tawngkam ka thiam lo a. Chu bakah Kan pahnih hianin kan vawi khat inhmuhna chu a ni bawk si a, i thlavang han hau vak ngaihna pawh kha ka hre lo a ni, an ti a. Anthony chuan, Ni e mawle, kha nu kha nuten awm tak a nih kha, pawisa min lian vun bawk si a maw? Ka pawisa pawh hi a hmang nual alawm, kei chuan ring takin pawisa hi ka thawn thin a, hmun dangah ka awm sawn a chuvang chuan a nia, an ti a. Carla chuan, A nih tak chu mawle, chutianga pawisa ringawt hmangaihtute chu a van fuh dawn lo ve mawle, i lo thlang sual tep zawk a nih chu. Kei chu maw chutiang mi chu nih ka tum lo hrim hrim. Mahse kan dinhmun han en hian maw ngaihzawng han nei chi zia zang ka ni bawk si lo a. Dinhmun a tleu lak loh hi chuanin mihring hi chu a mak ngawt mai. Dinhmun han insiam that leh mai hi a harsa thin a ni. Tun hma chuanin keini pawh an sawi dan hmang chuan kan hausa thin asin le. Mahse heti mai hi ka ni tawh si a, an ti a. Anthony chuanin, Ni e tiraw, Kei pawh hi ti hianin ka awm a, engtikah nge ka din chhuh leng tih pawh hi ka hrethiam thei lo a ni. Tikhan rilru na takin ani chuan min kalsan bawk si a, ka lo innghahna ve liau liau a ni a. Ani chuan hmangaih takin min enkawl ang a, nupuiah ka nei ang a, chuti chuanin ka hlim tho ang tiin ka ngaihtuahna ka seng thin. Mahse helai hmuna ka lo hawng a, kan inhmuh leh ni hmasa berah tikhan ani chuan min hnawl ta nia. Rilru hi chu a na khawp mai. Tunah chuan maw keimah chauhin ka awm bawk sia, ina min enkawl tu tur pawh ka nei dawn lo a nih hi, an ti a. Carla chuanin, A nih maw, a van buai thlak awm ve mawle, an ti a. Anthony chuanin, Ni e mawle, keimah chauhin ka awm bawk sia, ei rawng bawl tak ngial pawh ka tan a harsa dawn si, chuvang chu min awmpui mai ta che, an ti a. Carla chuanin, Keimah maw, Mahse, ka va han zei awm lo ve, an ti a. Anthony chuanin, Aw, nang hian min awmpui mai la, tichuan hlawh ka pe ve thin ang che nga, company chhe te hi ka enkawl ve ania, chuta tang chuan hlawh chu ka pe thei em em ang che. Ka sawi tawh ka thutiam ah hi chuan maw, kei chu ka ding nghet tlat thin a nia, a ni ang, Nicole ang kha ka ni mai mai dawn lo a nia, Nang hian i theih chuanin maw min buaipui la ka ti a ni. Kan inah chuan thawh tur a tam vak lo a nia. Eirawng min bawlsak leh in han tihfel kha a ni mai a. Kei hi ka chhuak zeuh zeuh duh bawk a, chuta min hruai chu ni mai. Chu chu i thawh theih chuan maw hlawh ka pe em em ang che an ti a. Carla chuanin chutiang te chu hna tam a nih miah loh chu i phal chuanin ka duh alawm a lo ti ve bawk. Anthony chuanin a kut chu an ban phei a. Carla pawh chuan an kut chu lo buan ve maiin Anthony chu han tawng chhun chawmin, Carla, i chungah hian ka lawm hle mai, ti reng hi ka ni dawn lo tih ka hrilh lawk a che. Ani khan min mamawh hun chu a la nei ve leh khawp ang. Ani kha sum leh pai duh mi ni a, incheina hlir duh thin a ni. Kei pawn ka sawi tawh ang khanin ka lei hnem tawh lutuk. Tikhanin a bialpa tlan zawh hunah chuan maw a kalsan ve leh mai ang, chutiang mi chu niin ka hre ta a ni. Ka lo zui rei kha ka inchhir hle mai, an ti a. Carla chuanin, Anthony, chutiang teh duai ni sawi a, anih chuanin naktukah i inah chuan ka rawn kal dawn a ni aw, i address te min hrilh la, i awmna te min hrilh la, tichuanin duat takin kei chuan ka enkawl ang che. Tha takin ka enkawl cheng a, doctor te hnenah kan kal thin ang a, a dam pawh i dam leh em em ang. Phuba chu maw, kei hian ka lakpui ang che, an ti a. Anthony pawh chu an nui var var a, Ni e tiraw, phuba chu ka la khawp ang, a chak lo ang. Chutih hunah chuan maw, min mamawh hunah chuanin vawiina min kalsan ang khanin kei hian ka kalsan ve hmak dawn a ni, an ti a. Carla pawh chuanin, Aw, a tha a tha, chutiang thak thak tur chu ni. Ani chuan maw a rawn zui leh dawn tak tak chu maw? Chutih hunah chuan maw, i kalsan ve hmak dawn nia, khawimaw inchibai tha leh teh ang, kan thawk dun tawh dawn bawk a, an ti a. Hlim tak hian an inchibai lawp lawp a. Anthony pawh chuanin Carla mizia chu a lawm hle mai. Carla lah chu a tawng duh phian leh nghal a. Carla lah chuanin, In ina ka rawn awm hun chuan maw, ka pu tiin ka ko dawn lo che nia, Anthony tiin ka ko dawn tho che nia, an ti a. Anthony pawh chuanin, Aw le, a lo ti ve mai bawk. Chumi hnu chuan a address chu pein an inthen ta a. A tu ka lo ni a, Carla pawh chu a inchei dan chu a dang ta zar mai. Anthony in lam chu a pan ta zan zan a, an in gate chu han hawngin in gate chu an khar leh te te a, chumi hnu chuan kawngkhar lam chu an pan ta a. Mahse, in lian a kal tur a nih avangin a zam pawh chu a zam ru hle mai. Kawngkhar chu han hawng dek dekin inchhungah chuan a lut ta a. Inchhung bungrua te chu hmuh ngai lo a nih vang chuanin mak a ti hlawm hle mai. Han hawi kualin Anthony chu an ko vak vak a. Anthony lah chu a rawn ei thei mai lo. A hnu fe ah chuan rawn eiin, Carla, eirawng kha lo bawl lawk mai rawh. Ka ril a ṭam tawh lutuk a nia, eitur kha lo buatsaih rawh aw, an ti a. Carla pawh chuanin inchung lam chu han hawiin, Aw, mahse ka siam thiam lutuk lo a nia aw, ka thiam ang tawk chuan ka lo siam dawn a nia, rawn chhuk vat ang che aw, tiin an be let ve leh a. Anthony pawh chuanin, Aw le ka rawn chhuk vat ang, a lo ti ve mai bawk. Carla pawh chuan eitur chu siamin dawhkanah chuan a chhawp mek a. Chutih lai chuan Anthony pawh chu a rawn kal ve mek bawk. Anthony chu a rawn indap nasa hle a, Carla chuanin a lo en ve reng a. A kalna lama dik lo vangin Carla chuanin, Enteh Anthony, he lamah zawk a nia hei, dawhkan lamah hian lo kal rawh, ka awi hriatna lamah hian tiin an lo ko a. Anthony pawh chu inherin, Mahni inchhung pawh kan la bel lo a nia a rawn ti phei nung nung a. Carla chuan a incheina chu in enin, Nimin ai chuan ka inchei nalh a ni aw, ka rim chhe tawh miah lo a nia. Nimin kha chuan rim chhia te min ti vel tiraw, lo ka rawh hei, he lamah hian tiin a kut chu an vuan a. Anthony pawh chuan i rim tui hle mai a lo ti ve zaih a. Chumi hnu chuanin, Lo ka rawh le, hetah hian thu rawh le tiin thutthlengah chuan an thut tir ta a. Thutthleng an ei hnu chuanin ei tur chu an ei tan ta. Anthony chuan a ei zei lo hle mai. A inbarh thelh dawn a hriat avang chuanin Carla chuan puih te chu tumin a kut chuan an ban zuau zuau a. Mahse ei theih tak avang chuanin nui ver ver chung chuanin a thil ei lai chu a en vang vang a. Anthony chuanin, Kha, ka ei ve thei mai lawm, ka thiam loin ka ring a, mahse kha, ka ka ngei chuan ka barh thei a nia, a van tih chi tak, ti hi chuan keimah leh keimah pawh ka in ei puar thei dawn a nih hi, an ti a. Carla chuanin, A hmain engmah i ngai lo a mi? Kei ti hian ka rawn awm ve chauh bawk sia, tunge buaipui thin che? an ti a. Anthony chuanin, Aw, ka ei ngai mang lo a ni. Tumah nula awmpui ka nei bawk si lo a, chhungte ka nei bawk si lo a, ka buai thei lutuk alawm. Chuvang chuanin nangmah kha awmpuiah ka sawm tawp che nih kha. Ka sawm lai che khanin i duh lo ang tih ka hlau lutuk a, mahse nang i lo remchang hlauh a, ka lawm a ka lawm zia mai chu maw? Nang chu remchang lo la chuanin sawm tur tumah ka hre dawn lo a nia, ka bialnu lah kha min kalsan daih si, an ti a. Carla lah chuanin, A ni tak asin, kha nu kha kei pawn ka ngei tak tak a ni, ina ka haw hnu pawn maw ka ngaihtuah nasa alawm, a kalsan che nia nang ang mifel. Kei chuan maw, Awmpuia min duh chhung zawng chu ka kalsan dawn lo reng reng che, kalna tur dang pawh ka nei bawk si lo a, helai hi chu a nuam e, an ti a. Anthony chuanin, Eng pawh ni se ei vat vat ila, ei puar vat ila, ka thianpa hmuh ngei ngei kan ngai a nia, doctor a ni nghe nghe a, ani chuan ka mit hi min enkawl sak dawn a ni, an ti a. Carla chuan, A ni maw, i thianpa maw, enkawl dam che sela ka van ti tak, a lo ti ve bawk. Anthony lah chuanin in la zei lo deuh hian dawhkana Carla thil siam chu fork chuanin an inbarh a. Carla pawh chuanin Anthony thil ei lai chu a melh zauh zauh reng a, an ei zawh hnu chuanin pawn a chhuak tur chuan an inpeih ta a. Hmun pakhatah chuan Sebastian chuanin Anthony chu a lo nghak reng a, sana chu han enin a beisei aiin Anthony te chu an rawn thleng harh a. Mahse hnu lukah chuanin Anthony te chu rawn thlengin, E, khai rawn thleng tawh maw? tiin a lo be vat a. Anthony chuanin, Sebastian, ka rawn tlai hret a min hrethiam ang che. Keimah phei chuan ni la maw, helai hmun hi ka rawn thleng thei kher lo mai thei ni. Hei ka bulah hian nula fel tak a awm a, a hming chu Carla a nih hi. Carla a nih hi ka thianpa Sebastian, doctor ni bawk a nih hi, tiin an inhmelhriat tir a. Carla pawh chu han nui sen senin Sebastian chibai tur chuan a kut chu an phar phei a. Sebastian pawh chuanin, I fel hle mai, a ni hi i lo enkawl a, ka thianpa ngawih ngawih nih hi. Kei hian ka hna vangin maw ka thianpa hi ka enkawl tam hman bawk si lo a. A bula i lo awm hlauh, i lo awmpui hlauh chu a tih zia hle mai. An chhungkaw chungchang te, a bialnu nen an chungchang te chu a hrilh ve nual tawng che maw tiin an zawt nghal a. Carla chuanin, Aw, thenkhat chu min hrilh tawh a, kei pawn ka mit ngei pawn ka hmu tawh tho a ni. Ni e, ani ang khan kei chuan ka kalsan dawn lo hrim hrim. A bulah hian ka awm tlat dawn alawm. Min ngaihtuah reng reng suh, ka lo enkawl char char ang. Chuan, nang hian i enkawl dawn niin ka hria. Ani hian khua chu hmu leh thei se ka ti hle mai. A hmain a hmu thei reng sia khawvel mawina te a lo tem tawh nen. Tuna a hmu thei lo thut a, a hrehawm dawn lutuk a ni. Ka chanah ka indah maw? Hrehawm tur tak a ni, an ti a. Sebastian chuan, Ni e aw, kei hian ka enkawl dawn a ni. A dam leh ngei ka ring a, mahse a dam ngei ngei ang ka ti lo a nia, an ti a. Carla chuanin, Doctor i ni a, i tihdam mai theih ka ring asin, a lo ti ve bawk. Anthony chu rawn tawng chhuakin, Ni e Sebastian, Carla hi a beiseina a sang lutuk a, chuvang chuan kei pawh ka beiseina hi a sang zualin ka hria. Eng pawh chu ni se la maw, nang hian min han enkawl phawt la, ka lo dam thei lo ta ni le hei, Carla hian min enkawl chhunzawm zel ang a, a pawi tihna ka nei hleinem. Carla hian min kalsan loh a tiam bawk alawm, an ti a. Sebastian chuanin, Carla, nula tha tak i ni e, a lo ti ve bawk. Chutih lai chuan an piah chuan Nicole leh Miel chu hlim takin an rawn kal dun a. Sebastian chuan, Anthony, helai hmunah hian anni chu ko ve nge? Nicole te pahnih chu helai hmunah hian an rawn kal ve ania, an ti a. Chutih lai chuanin anni pahnih chu an rawn thleng chawp chilh ve nghal mai a. Nicole chuan, Eheu! Kha, in va inhmeh dun ve, Tikhan in ngaizawng chu in ni mai ni maw? an ti a. Kala pawh chuanin, Kha tikhan rawn tawng khum reng reng suh, kan in ngaizawng lo, mahse ani hi ka duat lutuk a ni, ka pu nih hi, an ti a. Nicole chu a nui var var a, Eng a ni, ka pu a ni, nang kha hmei a la che ni maw? Ani nena kan inkawp lai pawh khan in lo inkawp reng tawng a, Nang chuanin tikhan i kalsan lo a, a sum leh pai i la duh vangin i la kalsan lo mai mai ni maw? Nakinah maw, a sum leh pai i chen dak hnuah chuan i kalsan hrim hrim ang. Khatiang mitdel kawp reng thu awm lo hrim hrim, tuman an kawp peih teuh lo mai, an ti a. Mahse chunga sawi lai chuan thinrim miah lo hian Anthony leh Carla chuan an lo thlir reng a. Sebastian pawh chu a lo ni vur vur mai. An thinrim mai lo vang chuan Nicole chu a thinrim zawkah chuan a tang a, Nangni hian min nuih saw a ni maw? an ti a. Carla chuanin, Engah nge kan nuih sawng che? Mahse maw, tunei thusawi zawng zawng kha dawt a ni chiang em a, chuvang chuan kan nuih a za ni mai, an lo ti a. Anthony chu rawn tawng chhuakin, Enteh Nicole, i rin dah nang hi thil kalpui vak kher hi tum reng reng suh ang che. Ani hi maw, Awmpuia ka sawm a, ani hian duat takin min awmpui a, vawiinah pawh min len chhuahpui mai anih hi. Khati zawng khan engmah kan inkarah awm a awm lo hrim hrim. Mahse maw, mi fel tak a ni tih chu ka chiang a, ka nupui pawh a ni maithei ni, an tih khum a. Nicole chuan, Innei ro, innei ro, in innei rei hlei lawng e, ka ring hauh lo, an ti a. Carla chuanin, Enteh thiannu, Mihring hi kan rin ang hi kan ni vek kher lo a nia, chung pawh chu a thleng lo maithei sin a lo tih khawm a. Nicole chuanin, I tawngkam hman duh dan velah chuan maw, in inkarah chuan eng emaw chu awm tih a chiang alawm, a hriat vek alawm, in inhmeh khawp mai tiin a nuih elsen khum vel a. Carla chuanin inhmeh min tih chuan maw, a lawmawm hlauh a nih chu, ni e ani chu fel a, a bula awm hi nuam a nia tiin a dar ngheng chuan an ding vel a. Anthony pawh chu rawn tawng chhuakin, Ka rin ai daih Nicole i tawng hlawk hle mai a, khang zawng zawng kha engmah thil thleng a ni lo kan tih chung pawn nang chuanin i la rawn sawi ṭal a, i duh ang chuan thleng se ka ti zawk hle mai. A hrim hrimin maw, nupui nei dawn ta ila chuanin Ka mit pawh hi meng ta ila, nang ai chuanin a ni, ka bula awm Carla hi ka thlang zawk hrim hrim ang tiin Carla chu an kuah a. Carla pawh chuan Anthony chu a lo kuah let ve bawk. Chutah han tawng chun zawmin, Helai hmunah keini hmu turin ngei lo kal a, leng khawthawng turin a nih si chuan min hmu tur a nih loh chuanin min kalsan mai ula an ti a. Nico chuanin, Kan kalsan khawp ang chu, Engvangin nge nangni hmu tura kan rawn kal ri ngawt ang? Leng khawthawng turin kan rawn kal a nih hi. Enteh u, nangni pahnih ai chuan maw kan pahnih hianin kan hmeltha zawk a, inhmeh pawh kan inhmeh fe zawk tiin an nuih khum a. Miel pawh chu rawn tawng chhuakin, Anthony, i bialnu Nicole hi a lo fel hle mai. Nang hi tihian i awm lo ang tih ka hlau. Tihian tunah chuanin ka chan ve pha nia, a lawmawm zawk hle mai. Hlim takin awm ang cheu, an ti a. Carla chuan Nicole chu a ngei lutuk avang chuanin lem chu a chang kual vak vak a. Anthony chu ngaizawng ang deuh hian a awm ta. Enteh u, ni e kan inpuang lo lawng e. Hei ka bula awm hi ka pu ni lovin Anthony nih hi. Ani nen hian maw kan inngaizawng alawm. Inrin ang ngei chu ni e, an ti a. Nicole chuanin, Kha maw, in inngaizawng a nih kha ka ring reng a ni. In inpuang har mah mah nih kha. Kei pawh hei ka bialpa nen hian kan han kal ange, tiin Miel chu an kuah vel a. An pahnih chuan hnai tak hian an in en a. Anthony leh Carla chu tih el ni awm tak hianin an inhnim hnai hle mai. Chumi hnu chuanin an kalsan ta a. Sebastian chuanin anni pahnih kha hlim hmel deuh khan tikhan an kal a, Kha, pakhat chu kha ka hmuh hnu ang tlat, ngaihzawng dang a nei tlat in ka hria a ni, a kawp vel a ni lo maw le? Rin ID Nicole pawh khan ngaihzawng chu nei leh hma a ni kha, tiin an nui var var a. Anthony pawh chuanin, Ni e tiraw, a ler zik zek reuh hle a nih kha. Mi tih el ang vel te khan a han awm dun vel a, engah mah ka ngai bawk si lo a, an ti a. Carla pawh chuanin, Ka ngei lutuk avangin kei pawh khan lem ka rawn chang kual vel a, ka rawn kuah kual vel che a nih kha. Inngaizawng ang deuhin ka rawn awm a nih kha. A rilru kha tihnat ka duh ve hrim hrim alawm. A rilru leh a mitthla chuan maw a awm ve rauh rauh ang le, an ti a. Sebastian chuanin, Thil dang an sawi a talangin vawiina kan thil tih tum chu kan sawi leh dawn em ni ang? Chutah ka clinic ah chuan lo kal mai la ka ti. Engemaw chen hi nang hi buaipui che i ngai dawn a, damdawiin ah pawh kan awm dun rei a ngai mai thei a, kei chuan ka buaipui thei dawn tho che a, Carla hi in lamah buaina tur a awm chuan lo va haw mai se, tiin an hrilh a. Anthony chuan, Awle ni e, a that hlauh chu. Carla chu lo va haw mai rawh se, an ti a. Chumi hnu chuan Carla chu haw tur chuan a kal ta a. Carla haw ta pawh chu kei a kal hnak hnakin, chutia kal lai chuan hmun pakhatah chuan Miel chu hmeichhe pakhat nen chuan a hmu ta tlat mai. A hmeichhe kuah lai chu Nicole a la ni lo zui. Miel chuanin a hriat hlau tak chuanin engmah sawi lo tur chuan zaizir chuan an ti a. Carla pawh chuan engmah sawi lo chuanin kawk sawk sawk chung chuan a kalsawn ve leh mai a. A tuk a lo ni a, Carla chuanin Anthony chu hmun pakhatah chuan a lenpui leh a. An hma zawnah chuan Nicole chuan Miel te pahnih chu a lo an khum bawrh bawrh a, I va han zak theih loh tak, nang hian min lo kawp vel a maw? Tunah hian chiang takin ka hria, insawi thianma turin i lo hrim hrim, an ti a. Miel chuanin, Nicole hrethiam teh, ani hi maw a hma tang tawha ka lo kawp thin a ni, an ti a. Nicole chuanin, A nih leh ka bulah khan maw, bialnu ka nei lo tiin i insawi thiam a ni lawm ni? Bialnu i lo nei reng si, dawt min hrilh vek a ni maw? I va han zak thei lo tak. A rukin nang chuanin min lo kawp vel a nih hi, zak thei lo lutuk mai, tiin a an kum phiar phiar a. An hnung lam atang chuan Anthony chuanin, Nicole aw va ang ve, a'n ti a. Nicole pawh chuanin chu aw chu a hriat than a nih vangin a lehhawi ve leh nghal vat a. Miel te pahnih erawh chu ngawi reng hian an lo ding thung. Anthony chuanin, Kha, a lan dan chuan maw? I bialpa chuanin bialnu dang a nei vah ang vele, a kalsan che ni maw? an tih khum a. Nicole chuanin, Niang chu mawle, a zak thei lo zik zek ngawt mai, min lo kawp a nih hi. Nang nena kan inngaihzawng lai pawh khan maw, kha nu nen khan min kawp chiang khawp, an ti a. Anthony chuan, A tawk, ka kawp aw zawng lo che, ngawi hmak rawh. Ih maw, tunah chuan i chan tawk i hmuh nih kha. Kha, i bialpa pawn a kalsan ve che ni mai lawm. Keini pawn kan kalsan ang che, tikhan awm ve tlawng tlawng la ni mai. Lo ka rawh le Carla, tiin Carla nen chuan an inkuah a, anni chu an kalsan ta a. Nicole erawh chu engmah sawi lo chuanin a ding reng a. Miel te pahnih pawh chuanin, Ka rawh kal ang keini pawh, tiin an kalsan ve bawk. Nicole chuanin Anthony te leh Miel te chu an entawn zak zak a, a tute mah mah chuanin Nicole chu an ngaihven duh tawh miah lo va. A piah deuhah chuanin Anthony leh Carla chu han ding dunin Anthony chuanin, A tihzia hle mai, khatianga kan han hmu thei kha maw? A aw kha ang ka ti reng a, kha a bialpa chuan an lo kawp ve nih kha, a zak lo zar zar bawk a maw? Tikhan ani chuan a chanpual chu hmu ve ni mai ni, kei chuan khawngaihna pawh ka nei lo hrim hrim. Chuan maw Carla thil dang daih, ka thianpa Sebastian khan maw i mit in khua hmu leh thei dawn min ti tlat a nia, ka dam leh dawn a nih chu an ti a. Chu thu Carla'n an hria chu a lawm hle mai, an nui var var a chutah han tawng chhuakin, A ni tak tak maw, ka va han lawm tak em tiin Anthony chu a kuah nghal chung chung a. Anthony chu a lo inrin mai lo vang chuanin a tlu tep nghe nghe a. Carla lawm lutuk lah chuanin a la kuah nghet sauh sauh bawk. A hnuah chuan Carla chuan Anthony chu an en chiang a, a lai hle mai. A kuah rengna chu an tawlh hna deuh a. Ih, ka tihpalh lutuk, ka lawm lutuk a maw? Tikhanin ka ang kuah che nih kha. Chuan maw anih chuanin engtikah nge mit chun khawih dawn a, engtikah nge khua chu hmuh that leh ang? Chumi hun chu kei chuan ka van nghak lel tawh tak em? An ti a. Chutih lai chuanin Anthony pawh chu a lo ni var var a. Carla chu han tawng chhunzawm zelin, Ih maw, i hmuh theih hunah chuan maw? Amah Nicole kha i inhmu leh ngei bawk anga, ani chuan mak a ti ngawt ang. Mahse nang hian i ngaizawng leh mai ang tih chu ka hlau hle mai. Ani hnenah khan i kal leh vaih chuanin Mipa nep lakah chuan ka ngai dawn che nia aw, an ti a. Anthony chuanin, Carla, ka rilru van hre em em ve mawle, nia Nicole kha ka ngaihzawn leh ka ring, an ti a. Carla erawh chu mak ti tak hian an lo awm a, Engtin a ni, ani kha i zui leh ang maw? Ka van hre thiam lo ve, an ti a. Anthony chuanin, Ka fiamthu mai mai nih kha, engah nge ani chu ka zui leh rik ngawt ang le? Ka harsat lai pawh min kalsan hmak tu nia, zui hi ka tum tawh lo hrim hrim a ni. Nang ka bulei awm a maw? Nang hi nupui tan ka sawm mai thei che ni, an ti a. Chu thil chu thleng tak tak se Carla chuan a tih hmel hle mai. Anthony kut vuan chuanin a thusawi lai chu ngun tak chuan a lo ngaithla reng a. Anthony chu tawng chhunzawm zelin, I maw Carla, vawiinah hian ti hianin ani hnenah min hruai anga, naktukah i rawn kal leh ringawt anga, zaninah damdawiinah ka riak dawn a nih chu. Naktukah chuan ka lo dam hman mai thei tawh a ni. Naktukah bak an inah i rawn kal a ngai tawh dawn lo a nih chu. Lo khaw rawh, i kal phawt teh ang, an ti a. Chumi hnu chuan hlim takin an pahnih chuan an kal ta a. A tu ka lo ni a, Carla chu Anthony te inah chuan kal tur chuan a insiam a, ni dang zawng aiin inchei pawh a inchei nalh a ni. Kawngkharah chuan Anthony chu lo chhuakin Carla chu gate bulah chuan a lo ding ran a. Carla, i van nalh em em ve, i mawi lutuk a ni. Tianga hmeltha i nih hi ka ring lo hrim hrim a ni, i hmeltha lutuk a nia, an ti a. Carla pawh chu a lai ve hle mai. Engtin maw? Chutiang chuan hmeltha min ti maw? Midang i ti zawk a maw ka ti alawm, an ti a. Anthony chuanin, Ni lo e, i hmel tha lutuk, nalh pawh i nalh lutuk a ni. Tuna ka mit hmuah chuan maw, nang anga mawi leh nang ang hmel tha hi tumah ka hmu lo hrim hrim, i kawr te kha i inhmeh lutuk a nia, an ti a. Carla pawh chu a lo ni ver ver a. Anthony chuan, Ih maw Carla, kan inah hian lo awm hlen daih la ka ti hle mai. Nang hian min buaipui hlen la, hetia ka mit that hnu hian nang chu hna dang i zawng daih ang tih ka hlau a ni. Keimah hi ka la buai dawn lutuk a nia, min kalsan lo la ka ti hle mai. Inchhunga kan luh hmain chu chu ka hrilh che nih chu, an ti a. Carla chuanin, Engpawh ni se, i mit tha leh hi ka lawmpui lutuk che. I sawi ang rilru chu ka pu miah lo a nia, ka sawi tawh ang khan hna dang thawh tur ka nei chuang lo a, nangin rem i tih chhung chu i hna chu ka thawk ang, an ti a. Anthony chuan, Carla, rei lo te chhung min enkawl mah la, ka rilrua i awm dan hi a dang tlat mai, ka hmangaih che ning ka hria, i rilru hi hriat ve ka duh a ni, an ti a. Chutih lai chuanin gate bulah chuan hmeichhe pakhat hi a rawn kal a, Chu nu chu Nicole ngei kha a lo ni. Nicole chuanin, Anthony, nang hian min bum nasa hle mai maw? I mit kha a del der tih ka hre chiang a ni. I thianpa khanin min hrilh vek, Sebastian khan min hrilh vek a ni. Tikhan ka ti ngei tih a, an ti a. Anthony chuanin, Aw, i mizia dik tak hi hriat chian ka duh vang a ni. Kha tikhan ka ti lo ang tih ka hlau hle zawk a ni, an ti a. Nicole chuanin, Anthony, nang hianin min bum nalh hle mai. Ni e, ka nun dan kha a lo dik lo a ni tih chu ka hre chiang ta e. Khawngaih takin min ngaidam thei angem? an ti a. Anthony chuanin, Engtin mai sawi, hei ka bulah hian Carla awm reng tawh hi. Ani hi ka bula awm turin ka lo sawm zo chiah a, chutiang ngaihdam lam chu ka lo ngaihtuah lo hrim hrim. Mahse maw, ka chungai thil tih kha engmah thinrimna ka nei tawh lo hrim hrim a nia, engmah ka haw lo hrim hrim che, mahse kan inzui tawh dawn lo tih ringawt in a mai. Hei ka lai hi maw, ka bula awm turin ka sawm tawh ka tih chu, mahse ni hian min la chhang lo va, an ti a, ka la chu a lo ni var var a. Nicole chuanin, Anthony, min pawm leh thei mai lawm ni? tiin an zawt leh a. Anthony chuanin, Ka sawi tawh chu, nang hi engtinge ka pawm leh thei ang che? Harsa takin tikhan ka awm der a, nang chuan khatia ka awm der mai mai chung pawh min kalsan a nia, rilru ka siam fel vek tawh, an tih khum a. Nicole chuanin, I chunga ka thil tih, ka thil tih dan zawng zawng kha ka ti dik lo a ni tih chu engkim ka pawm vek e. Niminah khan engkim ka hre chhuak tawh a ni. Khatia nang leh a ni Miel kha min kalsan hnuah khan maw? Kei chu ka rilru na lutuk a, nang lain hei i bula awm kar lai hi i lo kawp tawh niin ka hre bawk nen. Ka rilru na lutuk chu engmah hre lo chuanin khawlaiah chuan ka kal a, kawrah ka tla sual pawlh a tihian ka awm phah ta nih hi, an ti a. Anthony chuanin, A pawi hle mai ni e, kar lai hi ka bulah awm tlat reng a, ani hian duat pawh min duat asin. I chunga thil thleng chu pawi ka tihpui tak zet zet che a ni. Mahse kha Pathian zarah nunna em i chan lo a, i tha leh mai turah a ngai ila. I dam anga, nangmah ngaihsaktute i tawng leh mai thei sin. Mahse maw, keimah i tiang khanin midang chu ti ve tawh reng reng suh ang che. Ka rilru kha i tina tak zet zet asin, tiin an hrilh leh a. Nicole chuanin, Mahse ka kalsan hnu lawkah che kha nangni pahnih in inzui leh nghal tho alawm, nang pawh i rilru hi a le lo ve tho alawm, tiin an puh let leh sak a. Anthony chuanin, Eng a ni? Ani hian tunah hian min duh leh duh loh pawh engmah ka la hre lo a ni. Min enkawl turin ka sawm ringawt a, kan inngaizawng pawh ka ti chuang lo. Mahse ka bulah hian a awm a, ani chuan min duat a maw? Min hmangaih ni pawn ka hria. Chutianga nangmah phatsan zawng chuan maw min puh reng reng suh, nang kha min kalsan hmasa zawk tui nih kha hre reng ang che, an ti a. Nicole chuanin, Anthony, ani chuan min pui leh hram teh, thil dil duh che ka nei a nia, a ti leh ta daih mai. Anthony chuanin, Eng a ni? Kan inzui lai tang tuin nang chuan thil i min dil reng a, tunah pawh pawisa bawk min dil ang chu, an la tih khum zui. Nicole chuanin, Anthony, ni e pawisa ni e, ka mang ang tak zet zet a ni. Tunah hian maw, ka in enkawlna tur pawh hi engmah ka nei lo. Ka chhungte min rawn ngaihtuah bawk si lo a, ka buai tak zet zet a ni. Tlem tal chu min lo pe hram teh tiin pawisa chu an dil a. Anthony chuanin, A nih ka ring reng a ni. Nang chuan pawisa bak hi i duh ngai lo hrim hrim a hma tang pawn maw? Hmangaihna i duh lova, pawisa chauh a ni i duh ni. Ka sum leh pai engzat nge i chenral kha han ngaihtuah teh. Buaipui ngaia ka awm ve thungin nang chuan min kalsan hmak a nih kha. Ka hnen atang hian pawisa tunah i rawn beisei le maw? Chu pawh nang nena kan inlaichin loh hnuin an ti a. Nicole chu rawn tawng chhuak lehin, Anthony, i khawngaihna sang ber ka ngen che nih chu. Ka mang ang tak zet zet ka tih chu. Tun bak hi ka rawn tibuai tawh lo hrim hrim ang che. Nang bak ngam tlak ka neih loh vangin tunah hian ka rawn kal a ni. Hmuh pawh ka hmu hreh lutuk che asin, an ti a. Carla chu rawn tawng chhuakin, Nicole, ka khawngaih hle mai che a, i dinhmunah hian ka ding ang tih ka hlau hle mai. A hma khan khati vak khan lo tawng khum lo tur che a nia. Ni e, a sawi ang khanin kei hian hmangaih takin ka enkawl a, ani hi ka khawngaih bawk a ni. Nichinah khan a sawi a, khua hmu thei reng tih reng engmah hi ka hre lo a, mahse kha a sawi a ka hre ve chiah a ni. Chumi chung chuan kei chuanin duat takin ka enkawl asin, nang khan lo enkawl ve tur che a nia, an ti a. Nicole chuanin, Ka tihpalh tak zet zet a ni. Kei hian khua ka lo hmu lo fe zawk a nih hi, an ti a. Anthony chuanin, I inhmu chhuak tlai hle mai maw? A hma daih te khan inhmu chhuak la tha tur a nia. Tunah chuanin a tlai zo tawh a ni. Engtin nge maw ka tanpuina beisei e, helai hmun pawh i rawn kal leh ngam zawk le? I thisen a sang hle mai. Kei chu ni la maw? Hmuh pawh ka hmu ngam miah lo ang che. Heti chung hianin nang chuanin min la rawn hmu ngam zawk a nia. Nangmah ngaidam a, nang pawm leh tur ten min la rawn thlem zui. A zak pawh hi i zak chai lawm ni? Nangin min nuihsawhna zo zai te kha zanah pawh mutthilh thei lo nan ka hmang thin asin. Ka rilru nat zia chu han dawn phak ve teh. Tunah chuanin hei ka bulah Carla awm a, Carla hi ka hmangaih thu pawh ka lo hrilh zo chiah ni. Nang hianin kan titi kal lai rawn ti tawp zawk a nih kha an ti a. Chumi hnu chuan Carla chal chu an fawp zeuh a. Nicole chu rawn tawng chhuak lehin, Anthony, Carla, khawngaih takin ka dilna cheu hi min pawmsak hram ula, min khawngaih hram rawh u. Pawisa ka mamawh lutuk. Hei bak chu ka rawn tibuai tawh lo hrim hrim ang cheu. Ka hmelhriat te ni vangin tunah hian ka rawn pan leh ngam mai cheu ni, an ti a. Anthony chu an thaw hawk a. Nicole chu han tawng chhunzawmin, Tunah hian ka ke hi zai ngei ngei a ngai a, zai loh chuanin tiang hi ka hman reng a ngai dawn. Chuvang chuan dam leh hi ka chak em em a ni. In khawngaihna ka ngen a nih chu, an ti a. Anthony chuanin, Ka khawngaih che lawm khawngaih chu. Hmangaih pawh ka hmangaih thin che. Ka hmangaih thute pawh ka hrilh thin che. Mahse nang chuan eng atan mah min ngai lova, min kalsan a nih kha. I chunga phuba lak hlan hi ka nghak hlel viau asin. Tunah kan khawngaihna i rawn ngen leh ania, i zak thei lo pang pang hle mai. Mahse ka khawngaih ang che, pawisa tlem teh chu ka peng cheng a, hei bak chu beisei reng reng suh ang che, an ti a. A kawr hmaa pawisa chu han la chhuakin pawisa chu an chhiar a. A hnuah chuan pawisa chu han hlawm thain, Enteh hei, hei bak hi tunah chuan ka nei lo a ni. Pawisa nei tur chuan maw hna thaw a ngai a, chutiang tur chuan nang pawh hi ka duh che a ni. Tunah chuanin i mi ngenna angin pawisa tlem te hi nangin lo hmang la, hei hian a daih lo nih chuanin midang puk tur te pawh i zawng ve mai niang chu. A bak hi chu kan lakah chuanin beisei reng reng suh ang che, an ti a. Chumi hnuah chuanin a lamah chuan pawisa chu an lek phei va a. Nicole chuanin, Anthony, i chungah hian ka lawm hle mai. Ni e, ka tih dan zawng zawng che kha ka ngaihtuah let a, a pawi ka ti tak zet zet a ni. Helai ka rawn kalna pawh hi tlawm leh zah pawh ka dawn thei ngang lo a ni. Nang chuanin min khawngaih a, ti hian pawisa te min la pe let leh a, kei hian rulh leh hun chu ka nghak hlel hle mai. He ka thil tih avang hian kum khuaiin ka inchhir tawh dawn a ni. Keimah pawn ka tawrh phah a, ka nun pawn a tawrh phah a, tin ka taksa pawn a tawrh phah a nih hi. Khawngaih takin min ngaidam la, I chunga ka thil tih kha min hriat sak reng lo la ka ti ni, an ti a. Anthony chuanin, Aw le, hei pawisa chu la ta che, an ti a. Nico chuan pawisa chu lak mai chu an tum a. Mahse tiang chu leiah chuan a tlu ta a. Carla chuan buaipui nghal vatin a tiang chu a han chhalsak a. A chhalsak zawh hnu chuanin Khale tiin a pe leh nghal mai a. Nicole pawh chuanin tiang chu lo la in Antonian pawisa a pek pawh chu a la nghal a. Chumi hnu chuanin anni hnenah chuan lawmthu chu han sawi lehin a kalsan ta nghal a. Antony pawh chuanin tluang takin le a lo ti ve mai bawk. Carla leh Anthony chuanin a kal liam lai chu an thlir zui reng a. A liam dawnah chuanin Nicole pawh chu a rawn hawi let ve zuk a. A kal liam hnu chuanin an pahnih chuan han inhmatawnin, Enteh Carla, nichina ka sawi kha maw? Dawt ka sawi lo, ka ti tak zet zet a ni. Ka nupui turin ka duh che a ni. Nang hian min pawm ve la ka ti hle mai. Tunah hian i ngaihdan hriat ka duh ni, an ti a. Carla pawh chu lo bu nghat nghatin, Kei pawn ka hmangaih che lo Anthony, a ti ta hnap mai. Chumi hnu chuanin an inkuah dun vawng vawng ta a. Aw le, khatih zawng kha tun tuma kan dah theih te a lo ni leh ta reng mai. Thlirtu, ngaithla te, in mi duhsak thinna ka lawm thin em em a ni e. Inhmu leh zel tura inngai phawt ang aw. Hun hman nuam leh vek u le.